Ole thuma kanei masale lokanga fan ai thate ti le khabu leithin aum ta e hele khabu a hian fan ai namzinga rangtlinga thate chuibing ani a phek za chuanga cha ni in bukhathi cheng somriat man chawani e aziak tu hi le khabu voitam lo ziak to reverend rual khuma aizol soron venga om ani a akut nu chian nun taki hanbel chiang vela fan aya thate ti le khabu phek za chuanga cha hi I chiar zo mek chuan cheng somriat leka leya tan chuan atlom ma itinge yang fan ai rangtling te tan phei chuan lei ngei mi ni e hra chiang du tan phone number 9612 171 150 ale 6909 138 470 ate zofia thai ani e rangtlinga then som thum pathum na lalle upa te chu an ngoi thapa chu tianga kho pakhat liang luang ramsa pakhat awanga an mang ang ta em mai chu an khongai ta hle a chu ramsa chu engtiang fakawa lo nge ani ang tian ngai tu ero in an pasal tha ti chu an wache sual an hlau hle thunga lal sai ngur chuan ani tak chu mole amang an thlak hle takang engtia han ti mi nge niang o eng po ni se chu tianga inmang ang ani si chuan kan pasal tha te po han kawila ke chuan rem ti lo na chan tur ka nei lowa thei ni se kan thei ang anga chanpui cheu kan du ni maro chu a pasal tha te ber kam chuak kan hriat ve lo chuan ke ya tir kal ngot thu vom su tlang au pa pasal tha rangtling ale pasal tha za rang te chu zu ko te khai atita re lovin za rang ale rangtling chu anon in zuiluta lal sai nguran thil omzia a han ril zunga tui thoveng walu pa pon alo soibel ve a an pui the ni chuan nu nau thlawar ten lim tur zia te tuna chuan daya savave taknial po an ngam lo thule hetiang ani reng chuan nunna an san na satba ka aramlama an suangam lo wangin trampui an ma chhon tur thu a soimal mala pasal tha za rang chuan in mang an chu mang an na me lo ani don chu sapui emo engsa emo tak nizok se chuan in ti hlum to nge anga ma se engsa nge ti po hriat ani silowa thil boi thlak tak zong ani nge yang keini point kan la ton ngai lo ani a chet lak ngaina kan hrelo khopang le in bei sei angin chet kan tho thei lowang ti ka hlau hle mai ati chara tui thoveng walu pa chuan nangni berin angaina in hriat lo chuan a beidon thlak ngotang khodang tlang dang kan zuan mai po angai mel hle mai ati chuai raya pasal tha zal rang chuan ole kan lalin haremati chuan kan ron kalange maro chu in bei seina ti hlo chamtu lek kan ni ang tiero ka hlau hle love atita tui thoveng walu pa chu alom kher mai kan va han lom don te lulem in ron kal thei don ti hriat ringot po hi keini tan chuan thlamuan na tham ani to reng ani ati mai renga rangtlinga lo tong ve in tui thoveng chu kalakal ngai ho lowa eng ang khuange in ni in eng zat vel nge in yang chip chiar dewa min hril thei ni chuan alom ngotang alo ti ve bawa walu pa chuan hril thei te re mai keini tui thoveng khuwa te hi in somria ta in chal kan ni a mi pa ral kai thei somsari vel kan omani pasal tha tia ming chal ngam kan om lova chu kan har san na to me po hian ati chiang viau mai ome kan khuwa hi tlangin a hual vel phai de ureu a om mani a kan lo nei na ero tlang a vek ani awangin holam ain kallam a ha thlak zo kani maro chu bu phurni khuwa anuam netling phia na kan kho thleng hi thlangra ang mai ni in mual la ya
kan bok khom vek mai ani then khat chuan khaw thu ruk tih te pon min ti fiam thina maro chu leido nei mi kan ni lawa inventur tam lutuka khoi hmuna tang po in khuwa hi alu thei ani ati dap dapa rangkling chuan ole kalom hle mai engtik lai tangin nge ramsa chuan avei cheule a han ti le a valupa chuan a rei to ang reng kan vok no nei lai khan ani a tuna hian kan vok po arai le ta ati chuan rangkling chu angoi tawang wanga pasal tha za rang ve thung chuan chumi chung chuan mi som chuang in in chan to a ama in mu thei box si lo tina ni mo alo ti chuan valupa chuan ni chi e amang an thlak tak zetani ati maya rangkling vek chuan chuna nge che thin zan lama alo ti le a valupa chu angoi de uvung vunga rangkling vek chuan a mi han hra thiam hramla ka han dil chu deuh lo a ruwa manna kan nei lok theinan ka ti ni ati chuan tui thoveng valupa chu nui vur vurin apoi reng lo indu chu mi zo zel ro zan lama hlir mi la bai ani ati ta a rangkling vek chuan mi a bai ti chu engtin nge in hriat a thoma in hria nge in va mu zo alo ti le khawa valupa chuan kan va mu ani mayang chu jing tui soin an mutlang puyane atile ta a rangkling chu ading hluaya lalpa kalhlan ka ngak hlel ta hle mai an ram samak zathi mit nge ya muwa chai ka cha kani tin anui vura zal rang pon ni e kan khual ten ha dama kalanti huna kan in chhir chuak don nia alo ti ve ta a tui thoveng valupa la chuan chu ti nei chuan let le ngal po kanin huam renge kan khomi puite ral tireng renga om tir chu an khongai thlak zo zai to e mai alo ti vara pa se lal sai ngur chuan khai ni lul love zan khatal om ha dam ro in ron kaldana solwa ron kalngar ngar in ni mel sia tui thoveng te chu ni ni lai kalangai dona zan khat riak lek ula naktu ka in kaldonia alo ti ta ka chuan atu ka kal suak tur chuan anin buat seita a an mi khol te po upamin ina thleng turin upamin nen anin zui chuaka zal rang le rangkling te po atu ka kal suak ngal thei tura in buat sei turin an chuak ve boka mautluk ni vel an kal nuin rangkling chuan le lokin tui thovenga chuan khol buan om nge yanga to an khir hlom via wangem a han tile shama valupa chu nui vurin khol buana chuan kan duai lo hlom ve via ania alo tia rangkling chu nui le verin karin dan chiani ati sapa atu ka zin chuak tur an nia wangin chumini chu in puwa chana hun mangin rangkling chuan asilai ayan fela thalfang asiam bel nual boka nia van lai zol vela chuan sum hmuna tangin rang than nunin aron muta chutia tlangwala pumpa ina omta ka chuan poimo anai ani hrethiam ngalin apo thata a lolama akal lo chante a han zo chuan rangkling apon tui thoveng kholalin aron ko thute an kho boina te a hrilmol mola chutia rangkling a jin chule don tak sia chuan aril ru a boi rungal kher mai thingphur puya asom taringota rangkling upon hrethiam takin anin zui chuak ta a rang than huni thingphur tur chu alavata tin ama put tur po alangal veka thingkung noya thuin cliffy manin chem tir ta hewa soi tur nei tun si in soi ber tur an hredun lo kher mai nekina chuan rang than huni chuan rangkling in kalna tur chu I hupurem engram sa nge ti po hriat lo tlangwal som sari chuang omna khuwa poina anmang an pui ani sia ati chuan rangkling a chuan hupur su ei ka chak zia chu e ka han kap dur mai don ani tin anui ta huwa
rang than huni chu akun chala Franklin ka ngai tua zia chi I hre si lo mo ital puat ringota ativin hlaka Franklin a chuan rang than nun mi ngai tua du hlek su engma ani lawang hriat ngai lo ramsa kan ton po ka ring hek lo maro chu kan va boi viau po chu ani thei thowa ainga po chu ni se pasal tha zal rang anen kan thok chuak dona kan ngai tom viau lo tura inga yang ti dai ila va hailal khan a thlem thlu man trep chi in ania karin ne ati te daya rang than nuni chu a ngoi de uvunga nekina chuan oi Franklin iti om lo e mai khati khop khan ka thie ni be saya kan hre chiang e mai engtin nge mo mi han min thei reng ang ni ti in anui ve ta sena Franklin a bok chuan chu I thia ni be sei to tu te chu I nar zel don ti na ni mo mai nei zet hian a han ti let sala rang than huni chuan thil a hre suak ve ngal azoka a mai sen ngal tronin a Franklin khang te chu I a ho e mai thil dang soi da yang atile te zoka Franklin a bok chuan ani le rang than nun thil pakhat ka zo thang che o mana phuba kalak zwa chuan tia ka soi khaila hria em atita a rang than huni chu anui se ya a hre chiang khop mai a hriat reng awanga Franklin a bula po lain tuna po thingphur puya a somani ringa ma se hrelo ni om takin kavan hrelo em chu enge om zia ati hewa Franklin a chuan I hrelo ani chuan lo ngai to zui tamai che I hriat vele mi han hril donia ke chu kha thil kha karil ru alani renge tite atlai done thal fang sui bel kalangaya ati ta ga chuan kholam panin anin zui chhota a Franklin an karil ru alani renge ati lai tak chu abenga arinon tluka tu hriat pui si lo in alim veng tamai ane khuan luta Franklin a chuan thal fang siam pelle tamol mola a in ruam man fel vek nuin zanri an eita zanria an ei khama Franklin a zol buk loi lu tul chu rang than nunin tuala alo outinga Franklin a beng bula chuan Franklin kha mai thai fanu khan alo ngak reng chesin ma se a thian thaber tana a engkim a hlan thina tuna chuan a thiani rau thaleng za tak chungin I lo kir le hun tur ngak lel takin alo thlir reng to don ani ati sapa Franklin chu anui suka biak tuma aka a an zuaw lain rang than nuni zaklai bok si chu in chhunga atlan lut ta daya Franklin a po a phurin alim khera mai tui thoveng khuwa kal le lo mai te chu adu uta ma se lal hriat puina mewa kal tur mei che pakhata wanga thul le ni ne chu thil ti mi an si lawa an kalma ma in an hole hun tur chu a ngak lel ngal der ani bere zolbu ka chuan valu pa te po an no om nuk to a valu pa mau khelan an khul te chu ron thleng hlol an ni baka atu kloka kal chuak le ngal tur an ni awangin khual buan a phal lawa chu zan re rui nuaya chuan hriang tlang wal rual te chu lengi run bel turin anin zui chuak le ta dia Franklin upon rang than hmuni mu chak hle ma se atu ka kal chuak tur an ni a pasal tha zal rang ale valu pa ten eng emo soidu an nei ringin zolbu ka chuan betlo zetin a thu ve khara tlangwal then khatin an khwal wal te po nula an rim pui boka an chuarem hnu chuan valu pa mau khelele pasal tha zal rang atenen chau anom ta valu pa mau khel chuan naktuk in kalna tur chu in hu phur rengem tin ti a han vol tan ta pasal tha zal rang chuan thu tak ve hian hu phur thu hla chuan hu phur la lo ve wa se kan va buai ne kang ti ero ka lau hle lo ve alo ti a bei sei nei ti hriat tak hian Franklin chu an en du tha a
rang tling chu nui sukin keizong pasal tha zal rang zui tur chau kania ama a kain nga top mai ane alo ti thena zal rang chuan mai chuan a chu ti te a I han ti chu ke hi lom I hnung zui tu tur zok chu alo ti hluka valupa mau khel chuan in hu phur lo du hle ani mele eng po ni se ke ni han tel ve na mi ani si lo wale vahai khodaya nu pakhat lubung chung changa in ngei dan in han soi vel dana kha chuan tun tuma po hian ka thla lo muang ru hle a in han hlo tling nge don nia tin frankling tlangwal ini towa pasal tha khwal kai hat khopa ming cher ni mala pasal tha zal rang hi pasal tha phan chang le thuak fim ani ti han hrerengang che ati dapa thil dang ti an vor kol nu chuan leng hnop ar khuan alo huna tlangwal te po ho ngal sapin an muta diala atuk var tiara chuan khwalwal te le riang tlang pasal tha pani te chu lungdoa an ding thapa wal upa mau khel le pasal tha chalbuang ate pasal tha soiloi aten nan tha tui thoveng lampan chuan an kal tangar ngara tui thoveng walupa chuan riang tlang lam kan pasal tha te chu in thik le in rin ren in omlo mel hle mai in boruak a that mela in wal upala khan mi hui khom thiamin en dan tok cheu a thiam hle boxi a tu khotan ma han hne mi in ni lo mel hle mai ati chuan rangtling le za rang chu an nui vura rangtling chuan ni e wal upa mau kher hi thulai lak thiam tak mai ani a atharum noya malbaya phei chuan kan khowal te zinga beingam lo tak an om love maro chu alubura athluak te hi walupa ni ture nga siam ni om takin tu han tluk rual ani lawa kan khowal rual te chakna bul ani re nga sin tin pasal tha phan chang ton hriat nga pasal tha zal ranga kan lo nei le ze boka atha chang dol zat thai pasal tha soiloi le pasal tha chalbuang ate an lo om le zer bok nen an ni ho bula ngat hi chuan in khowal rual te po om se kar lawa pasal tha khwal kai ming thang hat in nei nuk mayang mole alo ti vara tui thoveng wal te chu an nui dara pasal tha zal rang chuan mai maya midang te hi chu engma kan ni hleinem ama pui ro hi lom no pangte ni sia kan su tu ber chu ani hi ni e ani hi om lo sela ke ni lu te zong khoi khuai mo salam ngoi tu ani to nge yang alo ti ve kawa ti rang vorin an kalmop mopa an kal tumna tui thoveng khomi te an mang ang to e ma wangin zunram thiar hun bak cholwin an kalngar ngara riang tlang atanga ni zet kalkha ni khat le zan khat warualin khuan thlengta khomi ten rang tlingale zal rang aten mu chuan an lim khera mai an mel en reng chuan an thla amuang ngal suai hian a hriata lallin an panding ngal nala lal le upa te pon leika pui atangin an lo buaka lal ina in zuilut ngalin lal chewa chuan pasal tha zal rangale pasal tha rang klingate in ron kal thaya kalom hle mai kan boruak chu in hrenual to ngeyanga ni zara po khan kan ram sachin mom chu a chele engtia han ti tur nge ni ang kan hrelo hle maya kan tlangwal te ho khom tu ber walupa pa tuela chu karon tir liam dai boxi a khu engtin ma tilovin kan om tir ngot mai ani khu ati chara pasal tha zal rang chuan lalpa chutiang ani chuan nu chui tu ro om ta klawin zuk en fiangal kawadu em alo ti vata tui thoveng lal chewa chuan in ron thleng chawani a in ha lu tukange in du chuan om ha dam riula apoi hlek lawania in ron thleng ta sa kan thla amuang thokhat viau to sin ati dapa pasal tha zal rang chuan lalpa kan ha reng hlainem khonge
samak chen na chu I thli thlai te ang u tin a tho ta hluta tlangwal then khat te le an wal upa pa tuai te chu kongko mo turin an chuk thlave ngala ruang omnan thlen chuan tui thoveng kho mor atanga fing khat vel oma hian ania an han en kol ngal thata riang tlang pasal tha pani terin ain chu samak chu alo chena dai amai ami khoi chu apuma hai thler veka arira zam noi boka athin le alungero a omlo thungani niak engma a omlo chu thilmak ber ani ome rangkling chuan amak tak le mai niak engma anei silwa ati tu hi a thlok theim ni ang ati fiam hluta tui thoveng khuwa te ero an nui azahau ulo an mela tangin an hlau hle ti a hriat thaya valupa pa tuaya ero in ti huai lui ramin amakasin engtia han ti mi nge mo ni don le nang ni talin angai na in hriat ka vai saya in thlahung o takhian atia pasal tha zal rang chuan lo chang watin e khai lungai reng su khuanun za angayanga kan ching fel thei emang thlamuang takan lo omro ati chuan tui thoveng wal ro te chu an meng phok ra loma walupa chuan chu thil om zia le samaka chu I hreta ti na emne ati mai renga ma se pasal tha zal rang chuan hremai mai love maro chu kan hrethuayang ati maya tuibur huam da om vel anom le nu chuan khuwa an lut le ta lal ina bok lut le in lal chewa chuan thil om dan alo zot soka pasal tha zal rang pon an thil mu chu a hril zunga lal chewa chuan khai a pasal tha zal rang mi han hrethiam ram la tuna isoyang kha chu kan tlangwal te mi hril thin dan ani a an hriat lo le an hmu lo thil mi han hril tur inei mial lo mo atile rama chuti lai tak chuan nula pakhat hi aron lut zana rangklingan amuchi chu a phukhera mai a meng phar ona a mel chu makti na lirin a khatani bere chutianga rangklinga om tamai chu pasal tha za ranga chuan rangklinga hoina lam chu a han en vea nula ron lut chiai chu a mu veta pasal tha za ranga po chuan mak ati ve khera mai ading hluaya rangklinga po ding hluain an pahni chuan in ring ranin an ding ngala lal chewa ve thung chuan a khual walte pahni khosak dan chu makti in alo thlir ve tlok thunga pasal tha zal ranga chuan tu nge ini a han ti fiak thakale chu nula ron lut la chuan an khol te che dan chu hrathiam lo zetin a en kala lal chewala a thut kur siwangin ral an ni te a ring deuh thut boka rangkling apon than ching ati sapa tui thoveng lal chewa chuan pasal tha teu enge thil om zia ni ngai ka fanu darmani ni kha ati ta ka chuan pasal tha zal rang chuan ani tak chumole kan lal sai ngur fa pa than ching nen dang lam na an nei hlek lo mai ka ti in lal fanu than ching thi dan te a khopumin an sun na sat zia te a soi tamal mala rangkling ero khodang hoi thei lo lekin lal fanu darmani chu a en tloka lal fanu darmani po chu tianga khol kai pasal tha tlangwal pa hrakin a en vung ta ka chuan alai ve khera mai pasal tha za rang chuan rangkling amala piai zawin rangkling than chingi ni lo zia thupo ati suwa rangkling apo in siam rem vatin a thu thale ta a ma se a ril ruero apa ngai theizan lawani dal chewa chuan tuk thuan nei a rot nu in tuk thuan an ai hota a rangkling ero ti voin ala on thum zom zel thunga than singi a ria zanin angai ngoi mai ani tuk thuan ai kama chuan rangkling chu leikapuya thuin a hoi vowa tui thoveng lalfanu darmani le than singi te in ang lutuk chu makati in angai tu venga an mel chu in ang ni sela chuan
ngei dan te po anei thei tur ma se zong fian phel an soi ang lovin anin ang lutuk chu makati e mani than chingi ruang kha a mu ve nge ya mulo phaisela than chingi ani aring het mia nge yang lal se wale pasal tha za rang te po leika puya chuan an thu chuaka lal che wa chuan an mi ruang chung chang chu a zot le ta pasal tha za rang po chuan ni e lalpa ngai dan nei a har ka tiri khop mai amak ka ti lai ber chu niak nei hlek lawa a che hi ni tin mitinin an hlau hle ani a chuti chunga khomor in to ber atanga fing khat om vela mian kal le thin hi amak ka ti top theilawani atia lal cheo chuan i soita ka chuan ani take chuti hani chuan ram sathil ti ani iring lo deuh ani mo atile khawa pasal tha zal ranga chuan ka hrelo le tuna tak chuan rin hlel tur an tam lutuka rin ber tur ka hreri lowani khonge ka han tei chuak mai teang in kho thleng nuam zathi fan kual ka chak e mai tlang sang puin a hual vel phai ruama khom hi kala hrengai ho lawa anuamin a moi dang dai kher mai tin ating hluaya rangkling alam a hoi chuan rangkling a chuan kho hual tu tlang sang ber chu thlir vungin an thu soi po hre om lo takhian aril ru kom mela zal rangan i tei har mai mayang miang ati lai tak chuan lalfanu darmani ron langa tua thingro tak nial po kan nei talowe kan pasal tha te in ron thleng ta boka ti dan in hremial lo mo bei sei nei tak hian aron tia rangkling a chuan ozang khai wa hian hretuke kalro ka kalpuyang che in khodai mi fan pui panga a moi dang lam sia anua ngotang tin pasal tha zal rang chu nui sukin keizong khuwa chuan ka due ka kalsan mayang cheu tin tui khur lam apan ngala rangkling ale lalfanu darmani te po thingrau phur tur chuan anin zui chuak ve ta a pasal tha zal rang chu akal zela choma zet awa kul nuin lal ina chuan alut le ta a rangkling ate an la holawa asilai le thalngul tenen athuam kimin inbelin akal chuak le ta a tui thoveng khuwa ti boi tu chu man su atum kher mai khuwa hol tu tlang ti chu a en wanga asang berle a cheng cheber chu ramsa hlo om deuh te chen nan ei tom zet mai hi ani a tin khuwa tangin finga e moleka hla ani boka khuwa chuan pa kala tum ta ne son hu herbo ya chuan tlang sang bera chuan alon chho ngawa khuwa atanga alan ang ai ngotin alo kham cheng chena sa a ma se kham kara chuan saku kong tum vel hi alo oma a chho zela nekina chuan puk lian zet ko tlang hi a thleng don ta a en wanga a silai chu hum het sawin a ip te puya a chempo formai thei turin a siam rem boka puk ko thlen don haya chuan a ding teta puk chunga tangin rim hing zet ni deuh ngur hi aron nam chuak ta hem mai le zal ranga chuan angai chang deta ma se churim chu are le ta a angai athalo khera mai puk la chu are vong mai si puk ko tlanga chuan adak ta de a puk ko atanga mautluk vel bak mu theilovin a chung chu a thim khup le ngala film khur takhian alut ta thema lekina chuan le puk chung thim la ya chuan thil che om tlathian a hreta a en vunga thok le khata bak dian pui hi anron thlok chuak ta phura an tam em mai le ngal zarual te me hi an ni a an han thlok dul phei chu an thlo hlim lei chu a hlim dup thei hiala zal ranga chuan buk chung chu a fin fi ta a ma se engma mu chu ero anei ta bik lawani rangkling ale lalfanu thingphur po an du khop an langa nuin thing hnuaya thlifim in sem tirin an thu dun ta a tikhan rangklinga
then som thum pathum na kan lo chiar zo ve le ta